Kha tunah hian Vawiin chu amah hi Tlang West lamah ka ngaisang khawp mai. In sakna te haw enin an kal a, an tum lo deuh maiin Mizoram boxer K Sawmruk Weta champion Lalruatmawia ti hianin hnathawk la awm ve reng mai a ngaihsan awm em avangin thlalak te kan han dil a thla kan la nawk nawk a ni. Tunah hian Chaltlang Laipui tlangah ka nutei te chhungte ah Pu Zamte te chhungten tha takin min lo ualkham a kan lawm hle mai. E hei Mizorama boxer champion lai hnathawk kal zuk hmu fuh hlauh mai a amah hi kei 33 ah a mi kha kei 60 ah champion vel hum lai hei hna thawk a hnathawk lai kan hmu a. Sawm leh za pawh dawn loin keini channel te reuh te kan zuk hmu fuh hlauh mai a hei tihian tlaiah gym a kal leh dawn an hnathawh banah tih te thlengin kan hria a heng ngaihsan awm khawp mai tiang hi mizo te hian ching tam ila a van tha em ve aw tunah hian inhnek thar lehna tur hi in nei leh em. September thla hian LPS Pro Fight ni mai. Aw September thla LPS Pro Fight a an khelh leh dawn a chuan ani i hming min hrilh lawk thei em? Lalruatmawia. Lalruatmawia aw e ka lo hre tawh thin che kei pawn i sawi tak ah chuan e lo thel zel la duhsakna champion turin duhsakna pawh ka hlan che a umm e hei ti hianin boxing a khelh loh changin hna thawk a insakna ah. Hei kan chhungte hnathawhna ka zuk nang fuh hlauh mai ngaihsan khawp mai Lalruatmawia tunah hian Mizoram boxer K 60 ah bel hum lai mek a ni ngaihsan awm khawp mai tihian gym a kal loh changin a hmuh rem chan chan ah hnathawkin a chhuak thin a tunah pawh hian tah hian tlangnawm uaisah in sain a inhlawh a hna ban veleh gym ah a kal leh dawn a hetiang mi hi an ngaihsan awm ka tia tunah hian zodai official channel chuan. Thla lakna hun te kan han neih pui a amah hi ka fak khawp mai hei hetiang hi ni vek thei ila mahni to delh na te tin kut themthiam na te pawh hma kan sawn zel ang a te an ngaihtuah chhuah tir a ni khilai in sakna ah khian tunah hian inhlawin a awm mek a china kan sawi tawng khan L P S pro fight ah. a khel leh dawn a amah pawh hi aw a rawn rap thlak viau dawn a ni chu mah hi ke 60 ah champion vel hum lai mek a ni kan tih kha tunah hian amah hi ka ngaisang khawp mai hei tiang rod te hian chhung ila theih pa tawpin a ban te hi lian tha teng teng viau in ka hria fit viau turah kan ngai tawh a amah hi. Kinah a khelh te pawh kan lo en turah ngai ila a cover te pawh remchang chuan la cover ve turah te pawh in ngai ila a thang a umm he hei vawiinah kan zuk kalna chu ni hei tei te ram. An thawk nasa khawp mai hei hi. Aw e hei kan haw san dawn ti khi e hei a pu zam te a aw hmai takin a ti khi te hi thil pek a pu bur bur mai aw mangtha mutpui ule. He hei kan hawng zan in chu kan hlawh tling khi naute a na vawk sa khai a khu hu lai khu. Hnawm tin thur i nu leh pa te. Khu khu phun ni.